Khovela no tizuar upaber. Khovela no tizuar upaber chu Taiwan pitar te kumsom riat pahni mi zuhan ni te mawa mole. Kei chuan pitar kan ti te ngota alawin ti pitar lutuk laupo animai thaya. Ama man tu police officer chenten iu chuan henu te reuh hi amel a tharabin apian adik boka. A in chei tak tak chuan kumsom sari mi ang velin alalang thayani ati vetlat. Anulat lai phei chuan amel tha in atol hilom ve khopang. Taiwan a hian no chizor hi danin akhap bura. Ma se chutite lua in a shem na lam ero analem hleilawa. Ni thum bor vel an sheng ve thin. He no chizuar pitar te hi a hna a na chuan a senior ve to khop mai. Kumsomli zet liam ta atang khan no chi hi lo zuarin alo no tlau to china. No chizuar ti taka chi tam tak anot chuak to ngei tura ngai ta ila. Heti chung hian he pitar te reuh hian ni tin deuh tho mi som atanga mi som ni in karvel no tur ala mu ve zia tho. Atlem bera mi som vel chu alo no trek hor thin don ani chu.